Thlir tu te chubele vekule hole tun truma chuan film lar em mai mizo trong po an le lin to ma se mizo tronga recap la lo nia ka hriat 3 idiots ti chu kan ngai thlain kan thlir ho vele donani athon thutlang pui chu kan hrevek tonga ma se mizo tronga recap ala lo nia ka hriat awangin dawe hrim ka dua view tu an tamemo thlir tu an tam lovemo engpo ni sela kan dawe hrimang mi pakhat Farhan chu thlona chuangin a thlok chuak trap towa chuti lai chuan phone call adong hlau mai a thu hriat chuan a thong hle maya thlona la chu a thlok chuak trap ani to boxi pona chuangai chu du ma sela ata chun chuangai na talo ti chuan a chu domin heart attack nei ni tak chuan chuta chuan a thu ta thlor mai ani chuti passenger in harsan na hato ta kha chuan pilot po chuan thlona chu thumle tir la in thlona tang chuan Farhan chu wheelchair in an nor chuak ta ponan thlen vele chuan Farhan chu aron meng chuaka aron thu chuak ta luau mai chuta han zuang velin doctor tele midang te hna chuan a that thu a soya ti chun rangin airport atang chun atlan chuak zui ta ni pan mo takin a thian pa Razu ate in lampan chun atlan ngal thuya Razu chu phone ngalin an thian pa rancho chu khua aron let ti thuwa wasila Razu po athu hriat chuan a thong ang mai amulai chu azuang tho ngala a thom no po a in bel mumal man lo ki korpo Halloween a phekhok chu ha keng chuka pona chun ron tlan chuak parha taxi mana chuna zuang lut ngal rok maya ma se ke korreng reng lo hasilo ma se Razu chuan ke kor ha lo ti vel mai chu poya ti lem lo a chan chu rancho chu a mutchak matin ni ti chuan an thian pa pakhat chatura nalam pan chuan man mo tak chuna ron tlan ta chatura tenen chuan collation kal ho thrina ma se chatura pula chuan rancho chu lo lo chatura tenen chuan anni ho chu kumeng wazat liam ta khan anin choya chulai muna chuan kum som liam nuwa in mu zayan relani chatura chuan banga thuzik te chu a han thailang le vela an thian ho zinga chuan a hlo tling ber ni in chatura chuan a in soyani anni la chuan a ma an lo in choina te chu an lo hreto reng silo chatur la chuan lo la reng chulai muna chuan chung thilawang chuan a lo hruai khom hi lo nia Farhan le Razu a hna chuan a hlo tin na te chu chuang zet chuan a soizu a zuwa tuna chuan Rockless Corporation a vice president ani toa millionaire lo ni to in nupui po mel thatak mai lo nei Razu le Farhan te chuan a hlo tin na te chu enga te wakan ngai lova ani chuan rancho mu chu han du chu ni mai kolei satranga an chuwa vele khan rancho chuan ani chu aka santa wangwanga biek po aron beto lo ani chuan zong chiam ma sela rancho chu mu tik ni an nei talova chutia thom thangwa an hriat le ta kha chuan an phur em mai atini an hun lutak a khoral sakawain chatura chu bendeu rep mai chun dua chatura chuan rancho na chu ha soita rancho chu simla hi lo ni ti chuan chatura ho chuan simla chuan kalzayan rel ta a Farhan le Razu te chuan rancho an mu theina turani phot chuan khoilaya po kalan hrelo chatura la chuan anni ain a hlotling zok ani ti lamtir chu achak ema chuwang chuan a motor mang chuan simla chu an pan ho ta ni kumsom liam ta halo langa Farhan chu kolesa aron in admit don chu engineering kolesa chuan Razu te Farhan te rancho te chu pintan khata anom howa Farhan le Razu te chuan chu kolesa an lu don chuan harsat na han nei loksa Farhan chuan engineer ni chu hadu lem lova apa wang chawa chu kolesa ron kal chu ni Razu ala chu ahmalam hun tur ngai tu reng na buaya a hlau thong em reng mai mase rancho ro chu midang dai ani anin mu masak ber trum chuan Razu le Farhan te chu an senior te chuan an lo ti du da meka kolesa chuan senior jok te chuan junior jok te chu an ti du da fo thin renga an zan khat hun man na chuan Farhan le Razu te chu an thom no te phel tir ni in senior hoin an du dan in an bol kual velani chu thil chu senior hoin an mani an za theina turatana junior ho an lo en kol thin dan chu ani ve renga chu thil chu dan anga an lo nei to thin ni wangin tuma chuan an social lem lova an senior te ho ti dan ang chuan junior jok te chu anom mai thin ani
mà sẽ ran cho chuan an tiang ang chu tumbi khau lo mai a pindana chuna in kal khum dai maya pona ron chuak turan ti poina chuak du lo an senior zinga pakhat chuan ani chu ron vauta a pindan kong khara chuan ron zun na tumani mà sẽ ran cho chuan chuti mai maya tor liam chu hatum lowa thir fian le electric wire chu hatlun zoma kong khar nuya chuan rol chuakin current chu kal tirta an senior tilte a chuan current chuan a manta tu ma chuan an zun khum ngam tabik lowani junior ho chuan senior te chu an nui hlu maya ran cho chu an ngai sang le abikin razu le farhan te chuan ran cho chu an ngai sang le a che dan chu nal riewin an hriani chu kolei sa chuan principal chu viruni in virus atia ko thin ania virus chuan mi zenget tak mai ania hringnun hi in tlan siang nani tlatina hria zirlai te chuan hlotling turin atiang anga an chungai na hria soitawangin mi zenget takanea hun khoral hi hangai na lem lo korkil han kil na hun te chu awi ema kil ngai loina siam tir veka anek tai po su ngai lovin hu ka vu mai thin kum tin hian virus chuan first year student ten hena chuan thungai ha soi fo thina tin apen pakhat chungchang chu ha soi fo thin chupen chu an zirtir tu paina pe kania chupen chu astronaut ho pen man thin ani scientist ten research kumengom zat an nei nuwa an mu chu ania van theng renga po chupen chuan aziek theizel ama anga midang lambi ka mu huna virus chuan chupen chu ami mu hena chuan apedon ti asoi thina ma se kum som ni panga zet chu pen pek tlak chu alap mu lo ni na in soi toangin virus chuan thungai soinon fo thina wangin chu kolei sa thok ta chuan athu soi te chu han lo by heart vector an zinga chuan millimeter po atelve chu kolei sa chuan kum som ni chuang zet athok to ni kan ti to kha chuti lai chuan tu man zo na han la zot ngam ngai lowa ma se ran cho chuan zo na nei tlat astronaut te chuan engwanga pencil mang lo nge an ni zota virus chuan achan na hanei mai lo ni da achan tur thuina thla tangot mai nei ti virus chan thelo zo na a zo wang chuan millimeter chuan ran cho chu alo fak le maya ran cho chuan millimeter chu poisa pe in school uniform hi leila school du na pianga wathu ve mai ro zirtir tu ten an man chu huna chepo room danga ithu zel mai don nia ti in athil ti thin te chu hashila farhan chuan ran cho chu ngai sang hlea ma se razu ero mi hlau thong mi ani wangin ran cho chuan har san na an chunga ala thlen mai chu hlau thong reng mai ni school kalnan fi ngai hlene uniform poi mo zo kha he lala school du ber uniform mi lenga ngoi ring class ai thudon nia min dam thelu to kan thang chung lo che min man ta se school dang uniform dang ani le mai lo ran cho chu zirai dang te ang lo tak mai ania professor de tiang anga ommi ani lowa an not siam te by heart liam mai chi ani velo machine a soidan te chu all samin shiat fi all sam ema masen zirti tu pa ngai dan ero ani lem lo athil ti dan all sam lu tuk chu an zirti tu chuan an ngai na thlot lowa machine chu cha soida wangin an zirti tu pa pakhat phei chuan class atangina not chuak nge maseran cho chu class da thu vele mai zela zirna chu sikula kal chanani wangin zirna adon theina turani phot chun khoya po thu zel mai kolei sa chun certificate dong turinga tinaron kal lowa thiamna po chuak turina ron kal chu kolei sa chuan ama anga mi thiam le mizirmi pakhatom ve chupa ming chu royania roi chuan thil thar mu chu atuma chu athil mu chu po chu hazo trap to mase virus angai dan ani lem lo royana biak lai chuan virus chuan apa chu hawa bia virus chuan roya pan hena chuan afa pa chu graduate ve ngai don lo ti varil besena sang tak ne lo thlir tu roya pa chu atliek no pani bermai mase virus chuan chu tiang chu angai tu velem lo roya chuan chan zoi ni na peturi nangena mase virus chuan abeng khon du der lo roy chuan athil siam chu bol no boma apaya rancho chuan muina la a asiam chun zom sak chu athil mu chu thar chu athadon riewin rancho chuan a hria han siam that deuh hlek chuan thil thatak tur ni na hria ti chuan rancho chuan athil mu chu thar chu a siam zowa a han thlo tir chin vela roy pindana chuan roy chu han surprise atuma ma se roy chu a pindana chuan aloin ok lum reng mai ti
a camera tang chuan an han mutane ti chuan zirlai be seom tak roi chuan anun na ha chan ta a roi vuina hmuna chuan virus chu rancho chuan a chu chal ta a roi chu tha ani thu a hrila college system chuan ani chu pressure pek na sat lutu ka vaina in tilum ti a soibok chu a thu soya wang chuan virus chu rancho laka chuan a thinrim em a farhan le razu atenu le patne na chuan le kha thon ta hial mai an roommate rancho chu misual takani thu a soya an fate chu lo film khur pui turin na cha zui chumi nuwa chuan farhan chuan an thin ho chuan an ina chuan a kota rancho chu afapa chu ti buai lo turin na ngen hial mai a thu soita chu rancho chuan enga wakma chuan ngai du lova ram sa thalak banga in tarte chuan amita laga wangina pan zui thil lo lang chiang ta chu farhan chuan nungcha te thla han laka chu tiang han ti vel chu nuwa mati zia lo langa ma se thala tu ni chu apa chuan a phal sak lova engineer ni se adu wangin chu kolesa chuan a tui lo chung ron nor lui lo ni rancho chuan farhan apa chu han soi puitum te ma sela patling chuan a se to lam chu a se ngar mai si farhan atina chuan cho ai theilovin razu tein lama chuan zanri an eita razu te chu an lo re thei hle mai apa chu khuma damlowin amureng maya a pencil lo chete chu ringin an kho save no noa razu a farnu la chu hau patran toa ma se pasala muzolo a chan po an re thei wang chu ni vai ho chuan thuam chom tam tak an phuthina chu tiang turatan chuan hausa deu an ni an ngai pasalan nei don chuan nuai tam tak an nei masak angai thrina ni an chung komo phurna chu razu ko wa chuan atlana sa hle mai chu wang te chu ania razu chu lauthong renga oma malam hun ngai tua ha buai fo thin ni razu te na po zanri anei tuilo wangin in nei na hmuna chuan mi khuwa langin an vatel ve throi maya rancho chuan mai che pakhat mer thazet mai pia chuwa muin na beta pia pasal hual chuan asana bun chungchang chu halo soi sel saka pia pasal hual suhas chu materialistic man kan tiang chi thil reng a hlut na poisa te chi ania pia po chu a hausak na wang le ani na wang chawa nei du alone rancho chuan pia chu film khur turina tia a pasal hual pheikok manzat chu a soitir tur tu a hril boka rancho chuan a pheikok chu awalei huwa chuta chuan suhas chuan a pheikok manzat chu aron soita zu mai waiter ta chu thinrim zat chuan a hawa a ang buan maya pia chuan chung thil thleng zong chu a mu mai lo rancho finzia a mu chuan pia chuan bia ka du ta thlat maya apa hena chuan chumi te chu a hriat lo azot ta chuta chuan virus chuan a sikul no pangte han ni ti hriain an ni ho chu awa pan ta ni chuin nei na chu virus a fan upa zok pia u te nei na halonia amma kan mu to chatura chu midangte el reng a khosa hania exam don zana chuan puitling magazine te chu a thian te howi ati boi the na turin an pindana chuan aron da lu thina chutianga a thian te ho exam ti boi atuma wang chuan rancho chuan lo muin pubalak ve nge atum ta ni nikhat chu an college function lian tham tak maya chuan chatura chu hindia thu soi turati ania chatur chuan hindia thiam lowa ma se bai ha tero achak fu mai athu soi tur te chu bai han ma se om zia hre chuang lowa chutiang ani wang chuan rancho chuan chatura thu soi tur te chu a hriat lo hlanin a lo thlak sak ta ni zamo tak taka a thlak saka wang chuan athu soi huna chuan a buai chiang le maya VIP te ho mu lai chuan chatura chuan athu soi tur te chu uluk mangkheng chuan a han soya zamo lamani ti reng hrelovin in ti thei tak chuan a soi zu mai dik tak chuan kum som thum pani chung he kole sa hian rim takin alo pong sual thin wang ani chutianga athu soi an thlak sakani ti a hriat taka chuan chatur chu a thin rim em a an thian ho bula chuan ron kalin aroin sho sata chiam mai ni anni ho chu in choi puya aron soma tunge an zinga chuan hlotling berang ti in anni ho chu aroin choi puita banga chuan September ninga ti chu hazia kal maya nikhat chu rancho le
pia te chu an loin mule ta an pia dewa chuan Suhas chu lom lea Suhas chuan pia chu sanaman to zet mai alo leisak kaloni rancho chuan pia sana chu laksakin Suhas a mu lai chuan asana chu charranga in soin pia chu va peta Suhas chuan pia chuan sana atibo tak takemotiin athin rim chu ang le ta chiam maya pia chu mi mol angin na chu ta mi mai pia thini na tur tabik lo sana chu ha peleta Suhas ne na ain then tur thu chu ha soi chuak ve mi maya chuti lai tak chuan rancho chuan phone call alo dong ve bok Razu pa that lo thuan ron ril chuan arangin pia scooter chu ha khal saga Razu te in lam chu panta pia scooter mang chuan chu dam doin an tlan lu pui ta riap mai Razu pa chu an san him thei awangin Razu chu rancho chunga chu na lom ema chung thil thleng zong chu pia chu na mu mai lo rancho chu mi ngil nei takani ti a hre thiama pia chuan aruk takin rancho chu adu ve tran ta ne first semester exam result chu halo chuak ta Farhan le Razu te chu ato berna hanni ma se a fel zong an fel em lova han tan chu na lo mom tho mai chuti line an thian pa nai ro an va en nona at pakhat na halo ni reng si chatur chu exama chun pahni na nia rancho ho tu virus ale chatur ate chu an thu tumbur mai ne te chuna pa so chun chulai muna chun thlan la hoa tun hun chulo lang le in Razu le Farhan te ho chuan simla chun lo thleng to chatur tenen chuan rancho mutur chuan an valuta ma se rancho te na chuan mithi vuina hun lo mangmek rancho pa chu halo boral reng mai lo nia chutia mitin mai mithi chuna lungai takan lom lai chuan rancho anian ria chun va panta ama chu han va kowa ma se rancho chu midang alo ni dai mai rancho te in banga thalaka chuan an thalak ho te chu lo in tarin an bula chuan rancho ni lo midang chu halo om tatlat maya ti chuan ti ngai na hrelo takin hotel lama chuan an le taringot mai ne hotel an chol lai chuan chatura chuan scientist ro pui tak mai le thil mu chuak tu Mr. Wangdu chanchin chu hasoi chuka chatura te company nen chuan Mr. Wangdu chuan dollar makta duai khat zet mai man deal an siam don ti te chatur chuan a soi anni chuan chatura thil soi te chu enga te wak chuan ngai lowa ma se eng ti zia rancho ni na kha loin thlak thleng ta nge ani an hrecha ka ni ti chuan rancho te in lama chuan vakalin rancho alem changjok chu han wa ma chom ta chupa chuan eng khosoi set loin a rai fula la a anni chu kal huma vau ta mai chutia silai alek chu tak sia chuan chatur chu lawin atlan chia chuti line Farhan le Razu te chuan an thu hriat chak chu hriat ngei an du wain huisen takin an bei let thung apa wap chu toilet a the thlaka chuan an wawa chupa po chuan silain tin reng ma sela a met puak ngam bik lo a topa zong thudik tak chu an hnena chuan a hril ta ne chupa chuan rancho chu ani ngei thu a soya ma se an kolesa ron kal zo ke ro kha chu an huan en kol tu pa fa pa hani thu rancho chu na soi tatlat mai chupa chu chote halonia anau pan lai tain chote chuan rancho homok te chu hati sak thina ni chote chuan lekha zira chak me mani ti rancho pa chuan a hria afa pa chu lekha thiam tak ni se adu boka ti chuan ro man na hasiam ta rancho pa chuan chote chu lekha zir ti ratuma ma se a hlotlin na a certificate te ro chu rancho chuan a pumbil thungang college atang aron let nuwa chuan chote chuan a degree zong chu rancho chu pe a thiam nei ro chu hani chuan a mangtang kai thung college a thian te chu tu ma a beto lowang ti rancho hena chuan a in tiama ma se mi a tak pani te chuan ani chu an la ron zong nge yang ti a soibok chote omna address chu rancho chuan a hrila ti chuan chote omna lampan chuan Razu te Farhan te chatura te chun kaltane college po an lo zo don nai ta a chutia college an zo don ta ka chuan company tam takin chu college a chuan na hanon offer tran ta chun halak chung chang chu virus chuan soin Razu le Farhan te chuan na an mu ve ngai don lo ni na soya midang mu lai chuan an ni chu adeu so vela fiam thu thonan te a mang vela ni chutinga amma fiam thu thonana a mana wang chuan tin rim chuan in ta chiam maya
zun in hnem deuh taka chuan an rui ta hle mai chuta chuan rancho chuan Farhana beka chuan lekha thon na hmua chu lekha chu Farhana zia ni in wildlife photographer pakhat angai san em thon tura ati ania diktak chuan chu pa hnuai chuan tho chak em ani rancho chuan Raju chu malam hun ringot angai tu wang chuan doi zep tina ko boka anni pani po chuan an lo cholet veta ti tura kan hril che hi tila keini point di tura min hrilang chu kan ti veang ti in anin chou ton tari kan director cho min pong swal chiang khop mai mi zong zong ma le hal min ti sak khop mai pa sa ka ngenga i ro pui nam pati po tam ta ka chiang ma se thi pakhat chiang di sa veng che vera se pe bo sam mei di la khak ro te sa pakora siam nan mang cho la pa ti chuan rancho chu pia hne na a hmangai biat hu hlan turin nan tur hluta vera satena chuan lutin pia pindara chuan an lut ruta rancho chu pia pindan lama chuan vakalin amut hil na bula chuan rancho chu avain puang ta ne ma se pia lo ni lovin pia u raipur zo kalonia rancho in puan na wang chuan pia le mona te chu han phur hlea mona puma naute chu aron chen in mona chuna soi hial mai an thoma wain vera churon hara akong khara an zuna wangin zuna chuna tot lutre bok tors lai nen chuna zuya mel chu ha chun fu hlau mai an zurui chu pindan lama po len man tolovin classroom a chuan mu hila an ruyan ron hara aron tho chu chuan class an lo lameka vera chu Raju te zong chuan an classroom a chuan aron thok lut thim ta mup mai chuti nakalain Raju la chu halo la rui em zui le hala te chuan vera chuan Raju chu a pindara chuan a ko lut ta ne Raju chu college atanga a hno chu tur thuar sila ma se Raju chuan college principal hne na chuan ngai damadil ngiala ma se vera chuan ngai dam du chuang lo chutianga college atanga hno chuan i ta ka chuan Raju chuan bai se tur dang nei to lowa in shein tu vera tang chuan a zuang thata ma se vanei thla takin a thilo hlau mai rancho te Farhan te chuan arang theng berin dam doin lawa chuan kalpui ngala Raju chu dam chuang ma sela ataksa zeng tlata angai tu na te ro chu ha fim viau pia chuan Raju chuan engkim ma muin a hrevek theiti a soya Raju chu hlim taka kom turin Farhan le rancho te chu hasila ama chu ti phur ram turin an ti ani ti chuan rancho le Farhan te chuan an thei patopin an thian pa chu ti har lai an tuma anena chuan dot te han sila fui phur ram an tum Raju nu chu sari tharte han lei saka ma se chu tian na sataka ti lim an tum po chuan Raju chuan mareng renga son theilo nikha chu rancho chuan Raju chu dota silta Farhan chuan aron har chu theina turani phot chuan aunau nu chu nupuya nei an hial lo ti soita chu thu zet chuan Raju po aron ti har kok mai chita Raju chuan thele thelovin Farhana te chu misual lutuk tin naron tong chuak ta andot soi te chu ban san turin naron tia Raju poron ziom le ta company sang te chu an college chuan zirlai te na offer turin naron kala chumini tak chuan Farhan chuan ale khathon chana chu halo dong ve bok amingai san em chuan an hena thok turin naron so maloni ti chuan Farhan chuan lau chungin apa chu hawa ma chon ta a chun ha chu thok phal sak turin angen chutiang chin Raju po chuan interview chu hawa ma chona bot ho hena chuan anina dik tak te chu a soi phong maya a frang em awang chuan bot mi te po chuan mak an ti in an na thok tur chuan tling tokin an setamau mai lelama chuan Farhan po chuan apa chu alo min ve theya Farhan apa chuan Farhan chu wildlife photographer ni alo phal sak ve ta bokani chutianga lim taka anom tak nuwa chuan Farhan le Raju te chuan rancho chu ron ma chonin ama zana chibai chu haron buka an ke kor chu haron phelta hial mai chuti line Raju an nam hutur chu veras chu na ngai ngam lowa a mui mul azia tak hiala wangin Raju la ka chuan phubalak nge tuma a question chu a setanga a har thei to bina set don ti a soi chukta chu pia chuan lo shein fair lo ati ve hle mai
Razua fel na turin virus chuan khuisona se donani ti a hriat chuan pia chuan virus room cha bisper chu rancho te hena chuan ron peta Razu apas theina turatan khuison ruturin rancho te chu hawati luitani tun hun chu halo lang le ta Farhan te chuan pia chu rancho omnan mu chu to thur sil antuma ma se pia chuan pasala lo nei don trap to alone ma se pasala ni chi lawa wangin pia te omnalama chuan arang yan tlan ngala atira chuan pia chuan pasal nei san mai chu hadu to ani na dik taka chuan pia chuan rancho chu lap mangai ema pasal nei tur chuan puithiam ma chuan ron kalta ma se a bulalo om chu a pasal hual suha sakhan lawin Razu alo ni reng mai ti chuan Razu le pia te chu puithiam ma tang chuan tlan chiein Farhan te chuan karin an lo ngaka Farhan chuan kar chuan anni ho chu a phur bota ne final exam ma zana nia Razu atan chuan question chu han varu donta Rancho le Farhan te po chu unfair ve kopa Razu atana laturan ni wangin anni chuan enan tumbi khaulo mai chutianga anti chan po engdang ni lawin Razu chu a fel le ro sianga inti hluma tum leang ti chu han hlawatin ni ti chuan question paper chu han ruta ma se Razu apo chuan en ru ka du big lo chuti lai chuan virus chu han ruma chuan thin rim zet chuan ron luta chuta question paper Razu an alo vom thak chu ha muta ti chuan an za chuan college atang chuan no chu atum ta ni an pathum chuan du thlan tur dang nei hek lo le han bung ruata chuan pu chu ka virus po in lama chuan ron hongin pia chuan thil thlen dan dik tak chu ha hrilta pindan cha bi chu ama na pek thu a soita ni chutianga ti chan chu heng dang ni lovin a u mi pa chu amain engineer ni tura apan adu luata aloin ti hlum to a rela trangin alo zuang thla haloni chutiang thua soizo nuwa chuan pia chu thin rim zetin a hnalama kal turin chuakta chuti line pia u mona chuan naw lo ve thung ma se khopuya chuan tuialena mona chuan tamdoin apan theitalowa chutia mona naw ve chu rancho tele midang te chuan an boi puya ngai ta ne video call kaltlangin pia chuan an ni chu ti dan tura ron hrila table tennis kelna dokana chuan mona chu han muttaba mai mona chu sang turin a han turlui lawa ma se mona chuan naute chu a sang chuk zo talo ti chuan mona chu chawin a boral don ti tamaya chutianga nuin naute a san chu zo lo chuan vacuum mangin naute chu an hip chuak mai thrina chutia vacuum aum tak silawa chuan vacuum cleaner chu rancho chuan siam dang lama tumta ne an college bulvela man ruam ang chu han tap kuala ti chuan har safe chuan rancho chuan vacuum chu ha siam chop theita mona naute chu an hi chuk ta ne atopa chuan mona chuan fapa duom tak mai chu ha hring theita tira chuan a thie montia ma se to paron trap chuka han lom kher mai ati turati zova in rancho chuan chulai mun chu sanatuma ma se vera chuan ron umin naron tidinga astronaut pen chu haron petane virus chuan zirlai thiam thei big apedon tia soitoa chuwang chuan rancho chu angai sang le mai ti por hriat mai chu pena pek pa chuan rancho hena chuan virus chuan a ma zona chan lo chu hachang ta astronaut te chuan van theng renga chuan pencilan mangdu lo a chan po pencil chu lo bung ta sela chu pencil bung te chu alenga astronaut te mita te an taksa a te chuan alu theidon ti virus chuan a soitare chuwanga astronaut te chuan pencil aya pen mang an ni thu a soi chiang taboka atopa chuan virus chuan zirlai te chu angai dam ta vek mai exam chu an za chuan ma chonin thatakin an ti ta threwa dan pa ngai te bokin rancho chu an class a chuan pakhat na hani leta ceremony an zo nuin rancho chu taxi a chuan chungin hoipo aron hoile to lova a thien te chu biek poron betolo rancho chu Razu le Farhan te chuan thei to pin biek po antuma ma se biek po ngai na han shelo ani line ron biek ti renga nei box silowa pia po amo kornen tuna chuan simla lama chuan aron tlan phevok mai rancho a chotea tian hriat tak om nalam chu hanon pana chung lai che velami te chuan
tai stil chu atak takin nan lo manga an che dana tang chuan rancho om hnai ani ti po an ni chuan an hre thiam mai chulai chuan sikul lomin chu sikula chuan millimeter kha halo thok ve reng mai boka abula chuan pia helmet po chu halom ve bok millimeter chu rancho chuan sikula lekha zir theina turin chulai hmuna chuan lo hruai lo nia pia point in nei thuam nen scooter chuangin rancho chu panta rancho po zirlai tenen an lo oma pia chuan ron panin aron beng ta sok mai atopa chuan narina dal theilo na turin anin kista parhan le razu te point rancho chu ngai em in aron pana haron beng nok mai ti chuan chulai hmuna chuan thian ho in ngai em mai in thalhel tak kumsom chuang zet in mutolo te chu hlim takin anin mukhom ta ni relote chatura poron kalta rancho chu school zirtir tu mai aloni tak sia wang chuan chatur chuan aron deu so hle mai chatura la chuan a hlo za te chu soin million tam tak a hlo thin ti te soi chuka rancho an virus a pen alo kola mu chuan ama jok chuan nei tur nia in hriin rancho chu ha chu sak hiala chatura kaliam nuwa chuan a thian te chuan rancho chu a ming dik takan zota rancho chuan a ming dik tak chu soin thil mu chuak tu ro pui tak mai scientist Mr. Uangdu chu halo ni reng maya chaturan inrem na siam pui atum kha rancho hi halo ni ti chuan rancho chuan chatura chu hawa beta inrem na azia pui theilo tur thua hril chuan chatur chuan eng ti zia nge atia rancho chuan kapeni ladayalo mati tuna chuan chatur chuan tunge hlo tling jok ti chu ha hre chiang ta hle mai rancho hna chuan ngai dama dil tamol mola analan tirnan ake kor chu hlim khum tabok ti chuan movie chi lo top ta ni thir tu te atop thlelo thir zo vain kalo ma lo damula lu hriselula pathian remati chuan film dang te po ron ti chu la zel kan tum donia